Football titi part 140 pakhatna ngaithla ve leh dawn ta ila. France club Paris Saint-Germain hian Champions League-ah semi-final an inpet kai tawh nih kha. Anni hi season kal mekah hian France tualchhung league sang ber Ligue 1-ah an champion fel tawh a, Trophy des Champions-ah pawh an champion fel der tawh a. Champions League-ah champion inbeiseiin semi-final an khel dawn a, Coupe de France, France tualchhung inelnaah pawh final an inpet kai tawh a ni. Chuvangin Paris Saint-Germain hi season kal mekah hian treble champion mai ni lo, quadruple champion ni thei dinhmunah an ding mek a. Chutiangin FC Barcelona pawh hi La Liga-ah pakhatna ni mekin champion turin dinhmun tha berah an ding mek a. Supercopa de Espana-ah an champion fel tawh a, Copa del Rey, Spanish club te inelna dangah final inpet kai tawhin Champions League-ah semi-final an inpet kai tawh bawk a. Barcelona pawh hi PSG ang thovin treble champion mai ni lo, quadruple champion ni thei dinhmunah an ding mek a ni. Chuvangin PSG leh Barcelona te hi season kal mekah inelna an khelh zawng zawnga champion kim vek thei dinhmuna la ding zel an ni a. Mahse thil chiang tak pakhat erawh an pahnih hian quadruple champion an ni ve ve thei lova, An pahniha quadruple champion an nih ve ve theih lohna chhan chu Champions League-ah team pakhat chauh an champion dawn a, chutah chuan anni pahnihah hian champion awm pawh ni sela, tu emaw zawk chauh an champion dawn avangin an pahnih hian tun season-ah quadruple champion an ni ve ve thei lova, quadruple champion an lo awm ta nih pawhin an pahnih ni lovin pakhat zawk chauh hi quadruple champion an ni ang. Arsenal-in Real Madrid goal nga goal khata hneiin Champions League atanga an pet tlak takah chuan Arsenal manager ropui ber Arsene Wenger pawhin sawi nuam a ti hle a, goal thum laia tlawm tawh team-in second leg-ah phuba an lak tur thu tiamin documentary film ang hialin an chhuah a, chutah chuan anmahni Europe khawmualpuia lal anga inchanin Anmahni tantute chu stadium chhungah nasa taka thawm nei tura tiin an stadium chung pawh pressure an siam tam theih nan an khuh hial a, Bernabeu-ah minute sawmkaw chhung hi rei tak a ni, an ti. An tawpna eng nge ni ta kan tih chuan an home-ah ngei mai an tlawm zui leh a nih kha. Tichuan inelna atangin pet chhuah an ni ta bawk. Hei hi thudik chu a ni. Chanchin hluite hian tun hunah eng thil mah a thlen lo va, Champion Nomawi te hian goal an khung thei hek lo. Hun kal tawh pawhin team ril tram hlauh nei lo lakah a humhim thei lo che, tiin a sawi a. Arsene Wenger hian Arsenal nihna leh Real Madrid indahsan zia, chumi a Real Madrid an ropuina chanchinin a chhanhim loh zia a sawifiah chiang hle. Thibaut Courtois pawhin Arsenal an hneh loh avangin a ngaihdan lang tlang takin a sawi a, Team anga kan khelh thar leh a ngai a ni, mimala innghat team ang ni lovin keimahni atang hian bul tan kan mamawh. Cross ball kan ti nasa mah mah a, team game mumal zawk khelh kan mamawh niin ka hria. Cross ball neih tum reng rengin kan khel a, mahse Arsenal khan player lian tak tak an nei a, Joselu kan nei tawh bawk si lo, awmzia a awm thui lem lo. Tun hi midang dem hun a ni lova, kan vaiin darthlalang in enna tur kan nei vek. Chutah chuan engtin nge tha zawka ka tih theih ang tia mahni inhmuh theih a ni, tiin a sawi a. Arsenal lakah khan Courtois hi goal vengtu ni lo phei se chuan Real Madrid khan goal tam zawk chhuahin an club chanchinah Champions League-a an tlawm chian ber tawng thei hial an ni niin mi tam takin an ngai a. Thlirna ki a zirin thil ni thei ni pawhin a lang. Belgium goalkeeper hi chuan Real Madrid hi team game ni lovin mimala innghat lutuk mah mah game ang khelah a ngai a, thenkhat chuan kan pawmpui viau bawk awm e. Real Madrid team game ropui tak nei thin an nihna kha a bo then ta ah a ngai te pawh a tih thei ang chu. Diego Maradona hian ama chanchin a sawina ah ngaihdam theih miah loh a neih thu a sawi a nih kha. Kum 1991 khan thla 15 chhung atan min hrem a, A chhan chu Italy-ah khan cocaine ka hmang tih an finfiah vang a ni. Mahse, kei khan kum 1994 FIFA World Cup USA-a khelh hmain mi zawng zawng thawn ka tum a, ka taksa ka uluk hle a, tha tawk takin ka inbuatsaih a. Mi thenkhat erawh chuan thau min ti hle. Mahse, FIFA World Cup-ah Greece kan hmachhawnin kan chak a, goal ka khung nghe nghe. Ka goal kha ka lawm chiam mai a, camera hmaah tlanin ka au zui bawk. Kan match nihna Nigeria lakah kan chak leh bawk a, khatiang a nih hnu khan mite khan min tih chhiat tumin FIFA an hmin zui ta bawk a, drugs a fihlim lovah puh ka ni leh. Tichuan drugs test ka nei leh ta a, khami tum khan ephedrine ka hmang a, mi ti tha tho thei chi mai kha a ni a, pawi tur chi a nih ka hre lo. Ka mimal doctor leh FIFA hriatpui thlapin an remtihna thlapa hmang ka ni a. Mahse chu chu an pawm leh duh si lo. Chu kan inbeihnaah chuan a tlawm zawk ka nih phah ta bawk a, anni khan min hnuh hniam an duh a, an hlawhtling zui bawk. Anni khan Diego ke kumkhua atan an tan a, khelmuala ka thil tih zo zai te kha ka thinlung chhungril ber atanga ka tih te an ni a, thil dang avanga khatianga che ka ni lo. Anni ho kha ka laka an thil tih avang khan ka ngaidam thei ngai lovang tiin a sawi. Maradona khan ruihhlo a ti ngei tih thuneituten an finfiah a, Mahse a phenah khan Maradona erawh a na hle, a chhan chu inphatsanna, inerna, in it sikna tenawm leh hleihluak taka thuneihna chelek awmah ani hian a ngai tlat a, a chunga khatiang thil titute kha a tan ngaihdam theih chi ah a ngai lo hrim hrim. Vawiinah chuan khawvela player ropui ber te zinga mi Diego Maradona hi nungin awm tawh lo mah sela, football khawvelah hian a hming kan sawi bang dawn lova, Football khawvela a ropuina hi a dai dawn lo a ni. Mahse, hmingchhiatna a neih te erawhin entawn tlak lehzual a nihna tur a ti chhe then a. Ama sawi dan atang hi chuan a hmingchhiatna zawng zawng kha thil dik ni vek lovin dik lo taka inpuhna a awm. Player ropui a ni a, ertu leh itsiktu a nei pawh kha a hun lai ngaihtuah phei chuan awm ve tak pawh a ni awm e. Liverpool captain Virgil van Dijk hian June thla thleng daih chauh contract nei chunga chhuah leh cham kar boruakah a cham reng hnuin contract a ziak thar ve leh ta a. Kum 33 mi Netherlands leh Liverpool captain hian Merseyside club-ah hian kum 2027 June thla thleng daih contract a ziak thar a ni. Tihian Liverpool hian an player pawimawh pahnih Mohamed Salah leh Virgil van Dijk te contract thar ziahpuiin Player tha chan thei dinhmuna an dinna atangin Alexander Arnold-a chauh ngaihtuahna tibuai thei an nei ta a ni. Virgil van Dijk hian contract a ziah thar chungchangah ti hian sawiin, Englai pawhin Liverpool hi a ni zel mai a, ka lu-ah hian englai pawhin a awm reng a, hnial rual loin he hmun hi ka awmna tur hmun, kei leh ka chhungte awmna tur hmun a ni. Liverpool-a mi pakhat ka ni a, he hmuna ka awm zui zel thei tur hi ka lawm hle. Nuam ka ti tak zet tiin a sawi a ni. Van Dijk hi kum 2018 khan Liverpool-in Southampton atangin January thlaah pound maktaduai 75 sengin an lei a. Van Dijk an neih chin Liverpool tlar hnung an nghet zual ta hle a, hlawhtlinna pawh an chang tam hle. English Premier League, Champions League, FA Cup, FIFA Club World Cup, UEFA Super Cup, FA Community Shield leh Carabao Cup no mawi chenin an chawi fai vek tawh a. Europa League tih loh inelna an khelh zawng zawngah champion no mawi an chawi kim vek tawh a ni. Season kal mekah pawh hian Van Dijk a captain-a hnuaiah Liverpool hian English Premier League champion no mawi an chawi ngei dawn niin a lang ta zel a. English Premier League-ah hian an champion a nih chuan English League title tum 20 an chawina tur a ni a, record awm sa champion ngun ber Manchester United record an nih rual dawn a ni. Liverpool hi English Premier League-ah hian an champion ngei hmel avangin Virgil van Dijk hi Dutch player English Premier League-a club captain ni chunga team champion pui thei hmasa ber a ni dawn a, record thar a siam ang. Nizan khan Europa club inelna Europa League quarter-final second leg khelh a ni ta a, semi-final lute tih chian an ni. Hetah hian Italian club Lazio chu an mikhual Bodo lakah goal thum goal khatin chak mah sela, first leg-ah an tlawm tawh avangin Inkhel pahnih belhbawmah an inhneh tawk chiah a, goal thum ve ve khawngin an inhneh tawk a. Hei vang hian penalty shootout thlengin penalty shootout-ah Bodo hi vanei zawkah tangin goal thum goal hnihin Lazio khelmualah hian penalty shootout-ah an chak a, Bodo hian Europa League semi-final an inpet kai ta a ni. Spanish club Athletic Club-in si hnih faiin an mikhual Rangers an hneh a, first leg-ah goal khung lova an inhneh tawk avangin inkhel pahnih belhbawmah Athletic Club hi si hnih faia chakin Europa League semi-final an inpet kai a, quarter-final match dangah hian English club Tottenham chuan Germany-ah Frankfurt hmachhawnin mikhual team ni mahsela Tottenham hi sikhat fine an chak a, goal awmchhun hi minute 43-ah an striker Dominic Solanke-a'n penalty atanga a khung a ni. Tihian London club Tottenham hian Europa League semi-final an inpet kai a, semi-final-ah hian Bodo an hmachhawn dawn. Quarter final inkhel ngaihven hlawh bera first leg-a goal hnih ve ve khunga inhneh tawk Manchester United leh Lyon te Old Trafford-ah inhmachhawnin second leg quarter final match an khel a, goal kua zet a lut a, inkhel hmuhnawm tak a ni. He match-ah hian Manchester United-in minute sawmna Manuel Ugarte hmangin hma an hruai a, hemi hnu hian goal dang erawh a luh belh lawk lo va, first half additional time minute 46-naah Harry Maguire-a long ball tha zet changtu. Diogo Dalot chuan United tan khung ve lehin first half-ah United hian si hnih fine hma an hruai a, chak turin dinhmun tha takah an ding. Mahse second half-ah Lyon hian an siphur an sut zo a, minute 71 naah Corentin Tolisso chuan an siphur sutin ball kangah United player ten Lyon player te an chelh loh avangin goal an chhuah tih theih a ni. Hemi hnu minute rukah Nicolas Tagliafico in Lyon tan khung belh ve lehin He goal luhna kawngah hian Lyon hian veilam sir atangin ding lamah cross ball an nei a, ding lam atangin ball vei lamah a kal leh nghal a, Manchester United defender te an che hman meuh lo va, a hmawr bawktu Nicolas Tagliafico hian petna tawk lo mah sela ball goal ah a luh hman miau avangin Lyon hian an si phurh an sut zo a ni. Hemi hnu hian goal dang luh belh hlei thei lovin hun pangai a zo va, First leg leh second leg ah goal hnih ve ve khunga an inhneh tawk tak zel avangin inkhel pahnih belhbawmah goal li ve ve an nei a, chuvangin extra time an khelh chhunzawm. Extra time minute 30 chhung hian goal nga a luh belh thung a, hetah hian minute 400 na ah Rayan Cherki Lyon player in goal khungin Cherki hian inring tawk takin penalty area chhung atangin goal a pet a, Manchester United goalkeeper Andre Onana an a bawh hman lo a ni. Hemi hnu lawk hian Luke Shaw leh Leny Yoro ten Lyon player Malick Fofana penalty area ah chilin an ti tlu a, Luke Shaw zawk hian contact neiin penalty a chawi. Alexander Lacazette Arsenal forward hluiin petin Onana a bum chiang hle. Lyon hian extra time minute 30 a first half minute 15 chhungin goal hnih an khung belh a, chak turin an dinhmun a tha zual hle. Mahse, mual neitu Manchester United hian extra time second half-ah beiseina sang tak nen nawr zuiin minute 14 ah penalty an hlawh chhuah Bruno Fernandes an goal a chantir a, minute 20 na hun tawp hma hretin Bruno an Casemiro pass in Casemiro hian tikhawtlai loin vawi khatah Kobbie Mainoo penalty area chhunga awm a pass nghal a, Mainoo hian siam remin mawi takin an siphur a sut zo a, team pahnih te hi inhneh tawkin penalty shootout an thleng mai tura ngaih a ni hman. Mahse extra time additional time minute 21 naah Casemiro ball vawrh luh duh thusam tauhtu Harry Maguire an chiang zetin United tan an goal ngana a tauh lut a, hemi hnu hian goal dang luh belh ta lovin Manchester United hian goal nga goalin Lyon hi an hneh a, he match ah hian United hian si hnih fai a hma an hruai hnuah Lyon hian goal i goal hnihin an leh thal a, chumi hnuah United hian goal nga goalin an leh thal let ve leh a ni. He match ah hian hun pangngai tawh hma hret minute 89 ah Tolisso chuan double yellow card avangin red card a chawi a, Lyon hian hun pangngai tawh hma hret leh extra time zawng zawng player tlem zawkin an khel a, chuti chung chuan chak turin dinhmun tha takah an inhlangkai thei a, mahse a tawpah erawh an tangtlang zo ta lo a ni. Tihian inkhel pahnih belhbawmah Manchester United hi goal sarih goal rukin Lyon lakah hian an chak a, anni pahnihna quarter final match hnih an khel atang hian goal 13 teh meuh a lut a ni. Tihian Manchester United hian Europa League semi-final match-ah Spanish club Athletic Club an hmachhawn dawn a, semi-final hi May ni khat zanlai pelh dar sawm pahnih leh chanve atangin an khel dawn a, Athletic Club leh Manchester United bakah Tottenham leh Bordeaux ten semi-final hi an khel dawn a ni. Transfer thu leh ngaihthlak chhunzawm ta ila, Mail in tarlangin Manchester United leh Liverpool te chuan Lyon atangin France forward kum 21 mi Rayan Cherki lak luh an tum. Star in tarlangin Arsenal chuan Bayern Munich atangin France forward kum 28 mi Kingsley Coman lak luh an tum chhunzawm zel. German chanchin bulian Bild in tarlangin Manchester United leh Tottenham te chuan Frankfurt atangin kum 22 mi Brazilian goalkeeper Kaua Santos lak luh an tum a, an inchuh mek. Spanish chanchin bulian ten tarlangin Real Madrid president Florentino Perez chuan Manchester City atangin kum 24 mi Norway striker Erling Haaland lak luh a tum dawn. Spanish chanchin bulian ten tarlangin Chelsea chuan Portuguese forward Joao Felix kum 25 mi tuna AC Milan a loan a an khelh tir mek chu Saudi Arabia lamah emaw Benfica lamah emaw an hralh phal dawn a, mahse Blues hian a man phu tawka an ngaih anga dawrtu an awm loh chuan an bengkhawn dawn lo thung a ni. Caught offside in tarlangin Liverpool chuan Frankfurt atangin kum 22 mi France striker Hugo Ekitike an beisei mek. Team tawkin tarlangin Everton chuan Inter Milan elpuiin Genoa atangin kum 27 mi Iceland midfielder Albert Gudmundsson an beisei mek a, ani hian loan-in Fiorentina tan a khel mek a ni. Football Insider in tarlangin Nottingham Forest chuan kum 24 mi Callum Hudson-Odoi an player pawimawh chu thlun ngheh tumin contract thar ziahpui an tum dawn. Spanish chanchinbu Marca in tarlangin Barcelona chuan Athletic Bilbao atangin Spanish forward kum 22 mi Nico Williams lak luh tum thin mah sela, transfer kawngka hawn leh hunah Nico Williams hi um zui an tum lo niin tarlan a ni. Caught Offside in tarlangin Arsenal, Liverpool leh Chelsea te chuan Real Betis atangin kum sawm pawk awmi Spain Under 21 forward Jesus Rodriguez lak luh an tum. Team tawkin tarlangin Atletico Madrid chuan Manchester United atangin Argentine forward Alejandro Garnacho kum 20 mi lak luh an tum chhunzawm zel a, Leverkusen leh Napoli te nen pawh Garnacho hi sawi zawm a ni a, Manchester United hian pound maktaduai 70 vel an beisei niin tarlan a lo ni tawh bawk. Aw le khati chin kha tun tuma football titi kan ngaihthlak theih chin chu ni leh phawt rawh se.